ole voina hian zanina HLCA Central tenat bo se zara ke ni Muchhip culture troop te lab turin kun thatak kan chana wangin ama sai lom thu ka soya ten Muchhip culture troop kan han ti hi wal ngau fa te kita sin straight chin rama kan om lai sei pui atanga hlavak lo tlang chip tang thiang him kan tia khan kan pi pu te rai kan lo bia a chu tlang thiang lim ming chu Muchhip ani a chu Muchhip tlang thiang lim ming choi chuan chu Muchhip culture su voi ni thleng hen kan lo vong nunga voina kan ron so tur kan ron em tir tur hi zero ania zero tlo ani zero hi tlo han ti hian kan pi pu te atanga an lo lam dan ania chu zero tlo chu sang khat sanga ma de tanga voi ni thlenga alo nam te na kan chong lum ze lam ani a kan hi kan ur su thop mai chuan he kan lam hi Indonesia te Nepal te lam chuakin chin nam ai o tein he huangau chero hi an lo lam thin ani he huangau chero hi Mizoram atang poi nalan culture troop ten an ron zira Mizoram atang chuan akang kai thazela puta bolpuya weme te poin an lo zira bolpuya chuan Mizoram a chuan bolpui chero an ti ve thunga arwa hi akokala kon ani ti te kha Muchhip culture troop la batanga karon soi the to ani Dika Satone Zamamiago, Siberian to Patama Wiswa Bountain Avale, Bountain beat the Gala, New Jete, Kausite, Kauye Chine, Chile Jimiao, to see beat to see. MIZO hian le panchong tang lai din thar culture group te lam turin loin po sai lok turin kan so me chu